sengrang rol ziak tu ma chuan a hra sel thing sen lal fanu ngur than sang I hmel that na chuan hrui duk walte a chia hne nge mai an soi to a heng zinga hian valupa tlakora chu azual kai kher mai valupa mewania ala in sum ram rama heti lai hian tu ma ken atum haulova valupa ni poka thu pek thei anei tampian mai nen trong kamathiam bok nen ngur than sangi chu tu man an chang tur ani lo ti ngai tu ana thalo zet chu aril ruwa ada tammi mai le eng tak la tong bo zelang mole alandana thingsen mi te hian an khotual an pan mai don lofa an khuai hian an omrei fu mai theya chumi chung chuan engkim adu angin atifel thei nge in aring tlat mai ani ama tlakorani ise wal phanchang tak alo ni ve to nen leng chul ngot turin ain buat sai bi khau lo lalfanu ngur than sangi chuan an khotual wal au thangale an mani wanga nun chan mai tur nge adam chu kang ti po hriat lo tlangwal lian thathel thol eng ma shelo sang hliramu bam chu bi ranin azia lo hle mai ke ni wanga ni si I thian te ni se an non lang mai thei si lo a han ti chuan do vela ril ru po mang ang ve hle ma se adu abzong in engma asoi du lo khai an ni zong pasal than nia an ngai tu em lovang han ti sapin pasal tha azatlung aron lutin in thian te chin reng kan hu hau lo mai hunaliam ta dewa azia lo hle mai ma se kan dap leang a han ti lai chuan wal upa tlakora chu ron ka in lalfanum hazona tak thut mun remin engdang ngai tu theilo ayan tlok mai ngur than sangila chuan a hoilo kher mai walu pa chuan ti hlim tum takin a han betlon vela ngur than sangila in moi fe hian alo fiam let ve a chungot po chuan tlak ora chu atilom kher mai tlak ora katia tlak ora niang lusei lalfanu ani mai baka lusei nula ani awangin tuma betsemai tur ani lofa moi hoi taka bia ka wangin tlangwal mol zual deuh te chuan mindu tamayemo anlo ti chok thin renga hei chia hi valupa tlak oratin mun po ani ve ta chi ani chal le chongkungan korkam le lam an kai chuan khua po thim trana chal le chuan apuan ven tlang chu han potler kokin ake chu han tuam zuya chuti lai chuan atlak na zon changel mun sir lam dewa chuan asir tona thom aom vele chi bok fanai walte hian anron po man teu thin kher mai an mi te tlaliam khan nunan chan ta empty en fia pain nunan chan talowani vai chuan ti in asir tona chengal thei turin anin buat sayani thong chin hian eng ti zong po in chu reng atum to lova khoi po tlan thleng ma se u matha atumani top mai an khua ri hau an chu sana ngai na chan hi heng lu sei mi te wanga hian angaya ni po ani reng ani changel mun an han thleng po changel chu achok thamol mol mai ma se le tuma amutalo chu au khok rumin kathat khopang cheu lu sei rem che ho a han ti khok ruma zana ni to wangin kalzel tur po in mecher ne na chet angai miu to a nier khen chuan thong chin melin ole hetiang an tla alo beran na hleang nunan la ui ve hle ti achianga khoi nge reilo te chu handam tir vele ila e relila pumaru kalom le ti in thanglam lui omna lam chu panin mecher turte an buai pui ngal zunga an pia hlalo taka lo om chal hle ate chuan an tong zong an shevek chal hle chuan eng ti po in ngai ula in kuta kathi don lova in va in ka that zo kang cheu lo ngai reng ro han ti sapin chongku ngamelin kal role kan ma zon khuwa kha kai tum te potang kan zia deuh chuan kan ve thungang chule ti in muang te chuan an han pe na
zan khothim tak mai hnuaya korte tuiluang ri har kam mun zol chete a chuan fanai pasal tha pathum te me ho na hnuaya tlangwal engemaw zat te chuan lu sei pasal tha eng tiang taka fin le theina nei nge ti an la hriat chian lo a hming an lo lam ve fo to si chal hleya an na kong thui zet chu soi sap sapin trial dura chuan an makka tiriau mai nun chan to tur nge ya kan ngaya po an him thei zel maya a han ti chuan niar khena chuan ka soi to kha lu sei pasal tha chal hleya ni ngat chuan chuti mai chuan kan thal don haulo kan in tonsil hun alo thleng ngei donin alanga chuti huna po mimal angin kan chowanga kan boron lo zongin hliam na tak ane ani lo ngat chuan kan phak don haulo kan chipui thlan ron le za hau pasal thatorot pui te lu chan na ani miawa chu wangin ngai nep tur ani haulo alan dana zong naktu ka chuan kan phang ngei dona ka soi kha hrengang cheu ole zanria barila nu dap leng o zanlai thleng dapila kan ha chol don nia a han ti chuan an ri sap mai an ri la lo tram hlom ve to e malo ni chongku nga chuan chal hle chu angai tu hle mai ma se chal hle hian analo ve ka tha ati zel mai si amal pui hliam na satzia kha a hai reng lo ma se han buai pui le tur chuang awm bik lo chal hle du lo chung a fai sa alak sakra mani kha zanlaya na iviu to ti chuan chal hle chuan ole aha po kan ha to e zanin zong chungla mariak the nila ti in chongku nga point azia viu takang ti in an omna bulmaya thingkung buk zata chuan ka in hemi zan zong zanria po anrel talo hialani khowar lama chuan chal hle po har zokin ake hliam chuan alo tur ut mai abu nai po khoi ngam ani haulo a han hoi kuala thingna kara tang chuan an pi maya mei eng chu amutamai a han bi non wanga a om na nga ya a om renga wangin an mani ron tu te khan zanria nan an hmang ni nge in a hria muang changa chukin an lon na thing pia dewa chuan theilo chuan thanga han kama ding hlei thei mang lo ani boka om na po abel fu mai akam zo chuan na thel tham khomin a han the dara muang chang in chongku nga om na chuan kai le in a han kai thova chongku nga ron har chu mei eng om na chu han ko muin chongku nga chuan kawa panange an vai chuan that thei ma suila pakhat tal zong ka that man emang a han ti chuan chal hle chuan khaya pasal tha ro pui ni tur chuan mani in ngai tu ma sak thiam anga yania engzat nun po lak sakla nangin nuni chan chuan enge a hlok na omang tiro muang chang in kholam pan zai rel teang khowar rual in an ron liam nge yang a han ti a muang chang a chukin an han liam le chauti chuan khuwa var ani tamai renga fanai pasal trafing zet mai nier khena alom ve bok ne tiro thorang ro khowar ma dewa kan liam lo chuan a fulofang a han tia anaw te kai thoin an in peifel me chuan khuwa avar tran ve mek to chuta nu zong an mu chiang ta hle mai thisen lo farnen hai rual ani talo thuipon kalma chuan hun khatlaya thisen alo pherni mai thong chin chuan khaile kan hlat hau to lo ti na han ding mara anaw te chuan malam pan le ngalin pen li chi an pen man ti chuan pakhat hian khuarda in engemori fuwa in pakhat chip zona chuan lunglian fu aron tlata tok mai tlansan man rual ni heklo chu paluke ropa ron soin pakhat la arak rong mai trial dura chuan anaw bik liau luke pur mai chu pomin lu seirim cheho karon cheu kathat ngei yang cheu tia au khok rumin anaw chu an zui tlok mai pakhat lain ake pha tlang zoka mol zum pani ara miwa wangin analo thei silo thong chin chuan kan kal zelang kan hnai to lain chol muang thei kan nilo
nangkha lo boy puiro ahan ti khur khura ani ve bokla taka pasal tha lo tan po an mi te nu atang rengin alo bera tuk chuan bar ma chuan an phak don ti achiang na samai si chuti laya an han khomuang le zong thin rim lo na tur ani hau lo an naw liam tur le nun chan po an buai pui man to lo an liam ta puat mai le chong ku nga le chal le liam zel point na tur au tre roi chu an thre chiang kher mai an lain hlat lem hau lo mai chong ku nga chuan enge om ziani tangai a han ti chuan chal le chuan thang an palani chu an khotlai de tang a han ti a chong ku nga hian chal le an thang alo vakam ti reng a hre hau si lo ma se kar lova an thang mai a chuan thom aron om le ta no mai le fan ai valte hian thom an dim to hau lo mai chong ku nga chuan kan lo chang mai donem ni a han ti chuan chal le chuan nilove kal zel ro kan ma mai a khian khu om to kha a han ti ve takna in akal hlei thei to hau lo chuta le chong ku nga chuan chula dai lu ta hlot mai an pia deuh fe a chuan thlam rozet to chu aloding soi baya chumi han pan rual ani si lo engtin nga ni don ati sek to mai chal hle chuan liam zel ro ati zel mai si chuta le fan ai valte po chuan chul chu ron thleng thua in an ron mutange mai so le tia ron tlan chu an rual ta mai chal hle chu le hoin a hriam pakhat jok le chem tum hum ranin pasal tha chu kan in mal be don lom ni in huang tau ta deve in ron liam thui ma ta e ti in alo mel char mai nier khena chuan ani ngai so chal hle ngai ani e ti in an ron hual ta khup mai chong ku nga po chuan in du tak takani mo ti in a chem pani pharin ading kak teu mai thong chin chuan in tlan che thui ta e tlan che lo ula a thatur ani le pasal tha chal hle ya lu sei pasal tha ro pui ti a an soi nun chan ni tur chu aro pui don lo hle mai ti in a chem chu vilik zau zawa chal hle ya chuan chu zong kan hriang chu kan tlan chi ani lova diklo taka inti in hriat chua theina hun kan pe mai chewalon chu po hredu lova heng thleng in ron liam ta ka chuan lo nai ula min ma chon ngam po in om na singe a han tia tlema han pen son chu abu talak mai trial dura chuan ve mai che hian khati chung khan mo ila inti huisan vieva ho that vateng a han ti tuara fan ai val tlan ma saber churak thotin athal ngal topa chal hle alo vai tu po akele lam awanga thal zui topin aron thole chia chu thong chin chuan apuma aron tlo in aleng lop mai khoi nge ka han that lo teng che tia sa zui atum lai chuan chengrang ron puak dotin fan ai val pakhat chu aleng lop mai chuta ochang fak thum ang reng takhian tuma kha che to su ani lo chuan in thi vekang in va han doi om ve pani chau som rualin in beiron amo aron tia chongku ngala an lo khong thal mana ma se alona em lo thong chin chuan tu nge ni ron in rol lo la itana thang a han ti tuara an mani ron tin tu pa chuan hual be vekin ni to e a ti so du karing lo a han ti chuan ban han vain lu sei tlangwal som thum don set an ron chuak ta hum mai le lalpa kan that vek donem ni a han ti a chuta lon tlan lal ral khupa chuan ngoi lok ro anten om dan em hian nuam taka thi an phulo a han ti chuan nier khena chuan a phong chel tu in ni lai chuan in hui hle mai mo in mal be soi felin ngamem a han ti chuan ral khupa chuan i soi chu hre chiang mo in chipui pasal tha lian chema ai chuan ineu om sia a han ti chuan trial dura chuan ral khupa aron ti sapa ral khupa chuan kan ramwal chunga kan chipui kut in thlang man chu intel khopang ani o lon tlan lal ral khupa ma ding du in oma thule local ula
ahan ti cheu mai chu fan ai valte chuan aming an lo hrena samai sia poi tlang tluan thang ral khupa lal ni ta kha ti an hriat chian phei chuan an kur lo chawani niar khen khan alo chu ma sa to si thu han zuk le chi rual la ni si lo muang chang aron pen chuakin pasal thain kan soi to kan ti ang chu aron tia lon tlang pasal tha pahni ka bruala le ka phle chu ron nai ngal zokin lalpa kan ome in rolna tan chuan ate nau dewe an han ti chuan ral khu pa chuan khaya mai maya ke malom min chole mi ka ma chon lo na po arei to e tun trum chimin han kian mai teu a han ti chuan a pasal tha te po kiangin a then chuan fan ai wal te lo hnung khirin lulul deuh chu an lo dim lo khar mai chal hlean ral khu pa mel a han mu chu makati in an chi te zinga shelo an om don em ni ti khopania ma se bong chom le an chevel khuanen lon tlang chu alo in hlat em khernen an lo la in mu hau lo khaya lu sei pasal tha zong ruwa khau berpol ani ngai don hi han ti sapin chuti lai chuan hniar khen chu au tuarin ral khu palama aron dok zoka ma se ral khu palo tol son zawin atu khuma alo beng zui mai chu niar khen chu tlan tlang puatin apai nok mai thin rim zetaron nai le in ral khu palama chem vai pa aron tlan le chi chu ral khu pa chu lo thu niamin niar khen khu pa tak mai alo sat ngeng mai zong niar khen po rak thot chung abok ropin in beng kang le thei ma se che zui ngai na a om lo ral khu pala in min chau to tu zuwa hi kathiam der lovania tia apan chutin niar khen chuan ngai dam dil na samai ma se ral khu pa chuan ka soi to mo min run lui zo kem ni ti pain niar khen ron in beng kang ngonga tak chuan a han chuk sa zui mai zong niar khen taksa le alu chu sang nol mai ral khu pa chuan le tunga ron ding le don le a han ti chuan tu man din reng an zuam lo chuta ole nung khir vekula engwanga kan chi puite hetianga tinge anni kan hre photanga an thil tin azir dana zirin an nun top na po ahil ngalang a han ti cher mai chal hleyamal thi zoi en pa in tlangwal tu ngai ming le engwanga fan ai ho nen khera buinge inni a han ti chuan chal hleya chuan bong chom lal zakhu ma chiliak chal hleya kan ye a han ti chuan ral khu pale ami te chuan an en tlok mai chal hleya moi ni a wai be sei ai ni kumbia wala tlem ome i hliam ana hle ang mo ka khua ka in idam thu ayangai ni kha a han tia ka bruala le ka phlaya po ron na in i ming zong kan hre photo e an ron tia fanai tlangwal som chuang zet nung khir chunga ma hruai tirin chal hleya chu zon an tuma adu lo bur mai nen lon tlang kholam panin an liam ta naka atira khan horop puimewin lon tlan aron tia ani tura kan ngaya ma se hetia a horopalo in belle ta ka chuan lon tlang ti hi alampo anuamin adik mel zok ani ral khu pachuan chal hleya te pani chi huai sen ati in angai sang ngang mai chun wang lai pel to a chuan lon tlang kholu a ding farin an piamual maya kholo lang chu chongku nga chuan thlek wangin ka bruala melin invain nai ve a han ti chuan ka bruala chuan kan lalpa u sang vunga khuwa lon zo ani so a ma chuan kho khata kan om ho thin a han tia muang chang in kho chung an dai lu ta lon tlang lu sei kho ming lar le kho pa ngai tak an om na le a che vel kho tin hriat kho chunga fanai pasal tha le tlangwal nung khir chunga an lalpa ten an ron choman mu chuan mi puite chuan khaya ral kan lo nei rengem ni chu o ti in lalmual panin an liam ve ngal sanga an zinga an la hriat ngai hau lo lu sei wal pani lanau pang mel zette thisen tharlam le
Thisen kharin abo ni ai an tel ve chu makan tia tu te tak niang mo an ti hial ani lalmual an han thlenga lalpa chuan thil om dan a han soi fi azung zunga chuta etaka kanau hian engkhuang e in ti kha a han ti chuan chal hle chuan lalpa bong chom khu kan ni e ka thian pa chongku nga ero thingsen khuwa ani thung a han ti chuan ral khu pa chuan ani mo taka ka khuwa hian bong chom khuwa te po in ni lai an om khamo ka u khuwa khian in khat anom ve bok in khuwa te chu aral vek ani lom ni a han ti chuan chal hle a chuan chan po chang hle thei to lo chuan o ati man chawa amita vai lu tukle lu hai lu tuk chu atlu thela lal ral khu pa chuan lo ko in zo zeta pomin lal ina pom lu tin bol pu po in alo zui ngal thuaya songku nga chuan zui lu vatin lon tlang lal nu chong tinile lalpa nu lua kel sam tro vek to sang ji ki chuan an lo buai pui ngal thuaya mi pui lam po trinin fan ai wal te chu uluk taka phuarin an veng zui mi mai shui duk lama ero sang hli ra po zia ve to in chal hle te nu bi adu hle maya ma se hlia malo tur na samai nen adam thamo in du to ka han che thei tur chuan ala du rei do na ni aw thanga ero azia le ling viu loi he khotual mi te hian an ngai venin do vela phei chuan ram lam te liam puin chal hle te nu po an va bi to ma se a rei deuh to chu thu ran ni se han dap ngai na a om lo ani ber mai ri hau khuwa te hial an han bi non le ani kha ma se eng ma chan chin riat tur an nei lo an kholam pan mai tur la in sang hli ra hetiang alani si chu mai ba ka an tum ber po an la thleng ri si lo ma se an tum khuwa kher chu an pia hlalua lova a om ti po an hre zela chal hle amol an ngai tua om lo zon ang mai ani ri si chal hle atela hi an chuana a hlana samai si engtin takla om zelang mole an la in mule angem nge in mulovin an ral zui ve mai hlom don ti la chu tun va hre hek su aw thanga mol mai hian an thil ton le an che dan chu ro puya ti in asoina samai chal hle le sang hli ra ro pui ziamol mai asoi uarani thingsen walte le mi puite hian felna tak an neya an mani mi te a in midang fak an ching tlat hi ani midang an faka wangin an mi te an sel chuang lo lon tlang khuwa te chuan an pasal tha khual lam te chu duat taka en kolin lalral khu pa chuan chal hle tur chel ziamol mai chu makati in abi ruran mai kanau nun kong bum bo zo po hian thanna anei fo nga ye dam hawila bong chom kholam po chu kalve ka chak mange an soi hi adikani ngai chuan ngarte pasal tha makdang lam pui pui itu dai thei hian soya lo reng to don ani e poi pasal tha te enge mo zat nun lak sakin an hlau hle chati kan ria bualtim pasal tha poi pasal tha lo om to le om mek zinga ro pui bera an soi hial khosia kalu itan mau mai sia kan chi te tan chuan poi ho an hlau om to ngai hau poin karing lo a han tia lalpanu sangzi ki chuan ani hi mo pasal tha in soi fo chu taya iwa makre em nangang rual te chuan ral po in ma chon tam karing leine ka fa paral khu pa po nangang rual ani atang khan ral lu alo khai to sin ma se ani hi chuan apha khau lo wangche hei tu na po fa re ngala siam thiam lo hi a han tia atara tarin anui khek ve ar mai chong tin pare chuan kanu pui hi chulam ten soi ngai lo ti in dim deuh chuan aron mela lalpanu la chuan tu mel kan be sei velo mo alo ti vei thuaya lon tlang pasal tha ka pruala le ka phlea point an du sakin an kom ngai ema karlova chal hle po azia ve mai chuan an ring bok lalpa chuan mundang pan phal heklo
lalina in ngatin chongku nga chuan zan lama zolbu ka kaya chal hle ero lakai thei heklo bolpu nen an in omani ber mai lon tlang chuan kite ho chuan an khual pasal tha te chu an lo seprotuina samaya anila taka chal hle ai ma in chongku nga mel chuan nula chel alu zoka ma se chal hle zong mel chu tilua lo ma se a mel pa takle lulul mel takhian lengi te thin lai mutnu akai harlo thailo mualkil tele pa ho reng point an khual pasal tha pani chu an ngai na kher mai zan ni chau an la om tia anin po em hlomani chal hle po ake chu hilbal to in hetiang ani chuan zan ni kan om le chuan kan liama thatawang do vela tangai tu an na mai ati to mai lalral khupa hian damfel potla chutilo chuan inat zual le phei chuan nau pangte tilovin ikul chau mai don ani hi ati mol mai lon tlang an oma tanga tuk thum na khowar ma chuan tlangwal pakhat chulal ina ron kain lalral khupa zong pasal thadik takti ashiat ngai mai tho phan renga nei lo kan mi man ten tlan chuak aron ti tamai lalpa chuan engzan nge tlan chuak a han ti chuan pali kan pasal tha ka pruala le midang som ten liam to a han tia chongku nga po alo liam tel ve dai lalpa chuan tiro ti in an tlangwal nen zolbuk lampanin khuan masa hun ani to thongchin hian anaw te pathum nen aveng tu te chutlu in an lo tlan chuak alo nia lon tlang khuwa te hian engkiman pe a kutan thak zui ei lo an khuwa te nan ron ngai ven mayang an ti ni kha hei wang hian tlangwal pathum chawan ven tira hei takhi thongchin chuan rem changa alo mangalo ni trial durate point hetia thongchin le akoite an buai puilai hian rem chang lo dap an tum ve tho bok ma se pasal tha ka phlele a ho ten an veng zui nga la an kut hnung khirna te po en nonin an lo tlan chuak lo chau to lo ni an chutluk pathum te po an lo harkim to a an auta ka vaka wanga hria an lo ni lalpa ten zolbu kan panta ka chuan chal hle po tho vatin aral thuam banin rang takin thim kara liam zelin thongchin te liam na lam an soi khana chuan liamin an hnunga chuan tlangwal somdon an ron liam vele a chal hle hian pilbo sanin ain kalpel tir te te a uluk takin nu a han bia arin ange yani tatlat mai thongchin te hian hlatakan pan aring haulova dayan pelfel chawanga kholama bok anron her koile aring rengani nu an thup thiam kher mai chal hle chuan in van chak don lo em tun trum chuka chua to don haulo che ti sapin an nu zui chuan hantol zui ve zelin khowar tantira chuan lon tlang wal te po daya an kim hle to mai dai mun tin an veng kim vek to thongchin chuan anaw te han melin khuwa kan hal turani lu seimi telaka katlom don haulo a han ti sapa pakhat chuan khuwa war to si a han ti chuan thongchin chuan zanlama chet kan lang kha ramlam panin an tlan liam tak sup kha an beidong mai don lo midang po an liam leang chu hun rem changa chuan he khuwa hi kan sing don alom an lalpa ba ka chal hleamol mai kha ka zuwa don lo atingur mai dai ngai zeta thuranin kho chung bi in nunglam reng ven nga in an hre hau lo lon tlang kho tual mang ang buai nak chu nui supin an khisu mai thoman chu avai chuan kho chung mi ten an ron hrengal dona chu wang chuan biak po anin bemang lo chal hle chuan poi wal pali kholam bia thu tom ran te chu amu chiang kher mai phen tur han dapin chuta athal fang pathum han phoin leya a han so phuna pali mani se thongchin hi ma chon ngei adu awangin hliam po tum ei lo chuta le fanai wal pakhat han ding kang do thule tur chia nung zanga ngei chuan athal fang pakhat na chu a han tom lut zok mai chu pa chu
au ruin nung laman ron en lain thalfang pani indot zataron thlok te chuan pani mitkara ve aron verri rop mai kho chung lama tangin anron langhal mai nen chong chin handing tlan tum chu ka phlea chuan cheto aisu ilubur ka thodarang aron tita cher mai fan ai pasal thaming lian chuan in man tir le atum bi khaulo pasal tha chuan min ma chon lovin mo thal thai tuma ti na mel ran mai chal hlea chuan tu man thal lo tha su he chu ka chan pu ala ni e a em ta e thate in kan ti lain loma ne in katlan chuak ke in han ti chu khoi nge ti in a chem phorin apan ta cheu mai ka phlea chuan chal hlea hliam tornat zia a hailo ma se dan ruala ni to lo chong chin po rang taka mun rem lama tolin local ta che nang malu la khialom ka du ber a han tia chuti lai chuan lalral khupale midang dang po ron thlengin chal hlea amuta mai chu makatinga mai kanau eng tiklain nge ilo liam man le ati supa tu ma chuan an shelo chong chin in ro sadur mel ranin chal hlea chuan ka zuwa don to lo chenia hun ka petam ta che tin ake che siam remin chong chin ron dok puat chu veilama lo tol sanin akut le lam chuan chong chin bakery char chuan alo beng sok mai chu chong chin po tre thotin rang taka in her chungin chal hlea kong zona akol nam aron vai puata midang po lo thum hak manin chal hlea chuan na zeta chong chin chem chuk zonga vai sak pain atak sa chuan chong chin chu a han nek zui top mai chu chong chin chu thal topin aron thole mit meng chu pui takani ma se chal hlea hian atuma muta ti shekarin chuta fanai pasal tha tia in chal ngam ngat chu ine prio mai han che ve ta che ti in achem ngil takalek ko in chong chin sok zona chuan atin ko wa mai chong chin thin rim tho huam le audur chuan ani o ka zu don reng lo che ti paron dokle zokin chunglama achem vai tlang puatin virzok pa nuailama achem vai kuala chal hlea bum atum chu ati sualian beranita ama ai ma alo meng fia zok chal hlea chuan chong chin virzok rang em mai chu avir chua main adara tak chuk zonga alo sat ta mi mai chu vir tlang tum engang ma se chong chin tan chuan virzom ngai na aom ta hau lo adara chal hlea chem tang run dom chungin a then chok mai a om le nung lama athisen dir thlangu ngwa te chuan a chan chauzia a ril fak le si chal hlea chuan thate te in om nila tun anga zakle tlom hian yom lo tur ma se I chau chuan I miu sia tin achem han pot dok zokin chong chin phuzok shok chu a han sa zui sia mai zong chong chin lu chu adara liam thain le a chuan alum koi ta noka lu lei vit zonga ding tung shu in ataksa po reilo te a atlu zui nuk mai mi pui po an lo pung khom nem to in ka play naw te chuan fan ai pasal tha trial durale anaw te churon hruain khatiang em a in ma chon thiam kha an lo la mu hau lo mai tu ma an la tong ei lova lalpa ral khu pa chuan kut han beng in puilutuk a han ti chuan midang po chuan an ron zom ta dur mai lalpa chuan ole kolama kirang o valu pa khan lo ti dan a shemayang lalmual lama o han ti in lalmuala an kim thapa kap ruala te ero ram nuai lama an liam me kani kha lalral khu pa chuan trial durahan enin ole nang po in dui thlang theye ka pasal tha emo kanau chal hlea emo ke ma po ni se min ma chon theyang chu itan hun to paniang a han ti chuan trial dura chu thing thin lalpa zangai molte kan tom tak zetani e in poi kan khoile ngai to lofang lu sei pasal tharo pui ber kan lo ti thin kan mu che tang khan kan zam em to tlan chua po kan ngam ve hek lo
nang maang bo ka ro pui chal hle phei chu ala ro pui don chawani hi chal hle khonga in kalaka le kanau te laka zangai samro aron ti chuan lu seilal ro pui ahun le mun sathiam em ral khu pachuan ole mi pui lam chini la ka pasal thaten ron kir huna kalal ina kan mi man te chungchang kan soi howang puar takin in lo hrai don nia ti in mi pui lam po an trin ta hlom lon tlang khotuala chuan chal hle ming ari ring nge mai mitinin an soya achan ber pakhat po lalpa ral khu pawanga ni ber mai pasal tharo pui poi khotheng lodai dar to tu hian midang choi moi athiam em la taka athat na lai le athei na lai asoi ngai lova mi tero pui na lai chu hi pin asoi thin hetiang ang hi kan nam le ram phong vuan tu te hi omni ta sela he nam le chi te hian pen som dorin ma kan son mai o masin trial durale anau te pali chau dam kho chuang ni in ral khu pa hian nun ngil tak in man do na nu in zale nang chu in nun lak kan chakin kan tum ngai hleinem in nun lak lo theilova min siam chavin kan la thin lu sei chi te hi chidang ten min mu le min soi ang kan ningot hleinem ti in azalen tirta ani kha trial durale anau te chun lom em a lu sei chi te ma chon zong e mo chuan hun kan mang to ngai lovang anti ve hialani buaina re to a chal hle po azia ve to boka antum aya reima lon tlanga hian an omani atuk maya chu antum to wangin zanlama po mual kil tele valu pa te baka pasal tha te po lal in an ron kai ma hle mai anti ti ho mal mala chongku nga chuan engpo ni se kan soi photo angin thingsen khuwa kania kan khuwa chu khang fan ai te khan min ron ru na sala min kai veka hei kan pasal thale a thian te pathum chawin min ron chana kongla ka kan in then ta an chin reng kan theta silo kan zon ngot mai lo chuan a fel don lo naktip mai hian kan liam ve to ang a han ti chuan mual kil te chuan an ui hle mai ma sen soidan ang an ni hi chuan sel reng zia zang an ni silo lalpa chuan kana vateliam tur chu ka ui don hle mai rem chang in nei huna aron lang le ang che u in khuwa anga ngai ula keni lam te ni se hetia khuwa ne ya om ve ta chu kan liam ve man ta silo ka u khuwa lon zo po in kai man ta lo khuwa nun du sakin veng mo cheuro se a han tia midang dang po in du sakna an hlan ve mol mai khopan tur chiang tak nei ni se tu emo hanzui tir po adu hlea ma sen kalna ber tur po an hrian miu lo awangin nalak tul venen tlangwal hanzui tir ngot thu aom bik lovani atu khualo wara tuk chuan bar e kham a han ni chuan chal hle te poin lalmuala tangin dailaman pan nak naka nula engemo zatin vai hlo te pa in engemo an pe hloma nule pa te lampo in kam tha takin an thla bok chongku nga chuan khuwa kan pel huna zong kan liam chak thayang ti in khuan pel don lai po in lalpa ral khupate nu pa le khotual mi engemo zat te chuan en thapin an ron vai liam talau lafa dai pelin ha khate mo om an han kala chuta le an chaka tang chuan cheto hausu in lu thodar vekin du lo chuan ti in o aron chuaka chong khu pachu thuniam zokin ma se chal hle chuan pasal tha ka bruala mai chu enge ni ta ron chuang mai te a han ti chuan ka bruala chunui thu aron chuakin anaw pani sang sapuyale lian selanen an ron lang tanol mai ka bruala chuan engtin nge ka o ka ti dang lam na sat nen min lo hriat theya a han ti huwa chal hle chuan sapui hian o ati dang lam na sa thei hle a thereng ram dan chi athiam love an lo ti thina a hre tu bengani mai o masin ke chuan ka sang khop mai sapui chuan sapui ni na zia akol tel miawa
tu lempo chang ro se sapuya ni na zia enge motal anei tho nga ye khoi ange liamin tuma in ri mel fu nen a han ti chuan ka pruala chuan khaya in liam ani lo kan liam ho don mole eng chen po nun chan ngai don ma se kan in huam ani a han tia chal hle chuan a khayo mai maya na tul si kan ti buai to te reng cheu hi mo lom om view ma se kir le mai teu a han ti chuan lian se la chuan kir lo ve a eng kim kan ti fel vek to e a han ti chuan chong ku nga chuan kong kan zo dan tur kan hre sa hau lo nen a han ti chuan sang sapuya chuan ke ni pon kan hre chuang lo ve liam mai mai te angu kan tlai mai mai an ti tatlat mai sia in kirtir zong an thei don lo ti an sianga ani o avalom om don ve ke ni pani kho har tur min han nem don ani ale ti in an ma zon ngodur pui chu an pan taham am mai khatia chal hleya liam puya wanga lon tlang lal ina zapo soi theilova amut be reng lai khan sui duk kholama zong an buena sahle mai aw thanga le sang hlira ron kai nu sang hlira hliam zia ve tran tia chuan sui duk wal upa chuan azia achua tatlat mai le tlak ora chuan thingsen lal fanu ngur than sang I chu an mang an har san na mangin anor tamai kadu chea hun tha kan nei lai hian ka chung puinua om mai ro hetia mi te khua a lal meu om zong a fello ke poi ni pa chu ka zui zelang engki mi hrian ni lom ni kan vuale wang kan tam zia hi sui duk khua hian kalam hnai kan tam ber in som ni don kan omang chumo a han ti chuan ngur than sang I chuan khaya valupa chulam te dai te chu tun din huna engtin nge mo ka soi theyang le khua po kan nei lo hi ti in achang le moi hnai takan narin valupa hi alo bethin tlak orala azak lo em maya du na hian mi pa ngai hi mi a alo siam thei rengani don hi le lalina ni se atlang nel sa lo thei lova midang hriat lo tok lek lekangur than sang I thlem aching em mai ngur than sang hian aning em a ma se moi lo taka biak a hre ve hle mai bok nen zan khat chu mual kil te ti lai chuan tlak ora chuan thilten om taka ngai tu chuak ta tlat mai apu fanu lalnu hi rem changa mandan adap tangar ngar mai hemizan hi chuan moi lo takin ache ran lo khua han wara valu pa chuan apa chu a han besar sara kapa lalni hi itum thina ma se ini theita si lova katan kola eng riu mai kati thingsen lal fanu hian mit mei min mu ve tho boka hote kapu zuk biala kan lal nu hne na tangin engkim a fel theyang lalmak pa kan I chuan khodang kan kai rualin lalpa ka thatanga lal kan I mai dona I tha te chu lal tha an ni zel mai dona sin a han ti chuan lal ni cha ka tui hal thin sai bura chuan a fa pathuten om zet chu nara zila hne in nidon take kan zolai khan kong ping ma se khan dang kan zong mai turalom ti in atararin athian pa afa pa in kapua ti te in lampanin mei chefel lo lai kal takin akal thatrak traka chuta le athian pa nen chuan thu an valzui ta mak mai hemitlai lal ina tu ma dang anom lo boka lalpa ro ngura chuan achung puinu mel deuh sai pa in kathian khale chen kan lo in kolin mang an nia in tran pui kan lo ti po van duai masa zoka I tang tamai nen ke ni la wang lai pel to kan nia ke ni in thian that nangot hi chu arei to donin alang lo riau mai engti ka po kan in tran pui to na kan in zom zel theinan nget zoka in zom a thalo mo a han ti chuan suak puila la chuan khai chutiang ta chu thate renge theini se du thu sama lo mole ke ve mai tran pui ingai ve point karing lo a han ti te a chuta engtin han soitlang lo la mole ka thei ve zong ani ta chuan nial ngam tur se kan hlei nem a han ti chuan ro ngu ra chuan
engdang anilo thei tuke ol samte mole kan ti thei ngal mai ani boke hei keima lama tha kanei haulofa nangero in fanu ineya ka chung puinu naw kan valu pa hi katlang chang tura kalau hual lo kania ami zia engkim i hreto tura kangai ani le i fanu hi suizom maila kanin kara te chuan buaina aom tura kangai lofa a hanti chuan suak puila la chu angoi taran mai le a be seilo topani tlat mai rongu ra chuan khai ingai dana ni vak na nge aron ti le chuan suak puila la chuan ngoi te lalpa chulam zong kalau be sei pha khau lo thil na maya ni lova dam chung kong thu ani miau maya ka fanu chu ani tak meu meu maya anu nen karon ve ang chu mole a hanti chuan rongu ra chuan ni tuke in ron na omalom ma se min ti beidon karing haulovania ti in nui sang chungin mualkil ron kai telama chuan a phei san taria suak puila la thin chu a urviu mai ma se an harsan mang an bera an pan ani baka tuna po an som an hrai an lani mek boksi soidan tur po van kher mai chung puinu le afanu a han rona ngur than sangi chuan kapa ka thengang lovani ka hre chiang lo ani mai lo ami zia ka ngai na lo chu lo renga khodang lal belin kan om meka keni chau kan ni lo kan mi tenen chuti la ya chutiang lam lo soire reng ta zong a om ang lo boke ati tamai si suak puila la rin dan re ngani chum zom zel tur